Hma kan lua kan chawi ninung ber tur a ni ta a ni hi khawnge helai a puitling chin hi kan la eng e helai hian hei sap pawh a lo awm a he hmarchawt pawh a awm chi pawh he khai hei an dawh tan mek a helai chu sem an awm a ni sa deuh hlek a helai atang kan la a ni aw e saw camper ho in chaw an dawh mek a kan thalai ho in. Aaa ṭam a hun tawh e dar riat a ri tawh a tiangin vawiin hi camp kan chhuah ni tuk a ni a hei camp kan luh zan atangin kan luh ni atangin sa hlirin hei ka den thar kohhran min hrai a lawm hle mai tihian kan speaker te kan ehh team councillor te an kalna zawng zawng an pawh mi te min tum sak vek a ni helai hian kan speaker thu a hei hi kan speaker Sangzuala a ni a ahh Pathian mi te hlawp nan pui dawn a a chungah kan lawm tak meuh a ni helai hian phairuang bam a kan. Team a kan member te pahnih a ni an tha khawp mai an ni tel lo hi chuan camp hi kan puitling thei dawn lo tih tak a ni a an rawn kal lo an chungah kan lawm tak meuh meuh a ni hei hi Zotlang lama kan speaker team zinga mi ni ve thung a ani hian team hi a rawn tipui si a a chungah kan lawm khawp mai. Helaiah hian chawi ho an awm a chawi ho hi han cover leh thuak thuak ila a then chu screen chhungah chuan ei a tihian chawi hi kan cover thuak thuak anga thut phah pawh an thiar phei vek tawh sia tihianin thut phah awm lovin screen chhungah hian then chu. Ding chung ten chaw an ei mek a ni. Helai hian hei helai hian then chu thut dawhkanah ten chu ten chaw an ei a. Puar deuhin ei ru aw. Puar deuhin ei turah ngai ang aw. Aw chaw kha dawh belh thei nih chu. Chaw kha a dawh belh thei ni e. Tihian ice cream chung kan cover anga pawnah khan la tam a. Winnie ah hian sawi zawng zawng hi sawmruk chuang kan ni a temper saw te daila kual deuh nei tur aw umm hetah hian hei chungah hian sawma kual deuh nei tur aw umm hetah pawnah hian kan cover leh ang e hianin chawdawh leh ei hi a insul pel zut zut a. Helai hian hei a mal te te in hei ngaihzual te chawi hi kan lang e mistiri nau pawh den chawi tur aw eh helai hian naupang ho chawi kan lang e kha aw hei inhau lo tur aw hei puar deuh nei tur helai hian hei. Chhungkua nau pawm nen an lut a a chhang chhiat thlak hle mai mahse nuam ve hrim hrim e helai hian chhungkaw chu ei te an awm a khanin cover hi ka duh si a tikhan tikhan puar deuhin ei ru aw umm inpuar loh kha kan hlau lo awm e kha. Pu deuh ei tur nge chawhmeh pawh in lei tha e alu nana chu umm pu deuh ei tur a ni helai hian a va lal ve hei chu chair ah thu a ei ni maw umm chair a thu ei te pawh hi kan awm a ni nakinah ei hunah chuan in pek ve ngai ang current pawh kan ban dawn meuh chuan current pawh kan nei ve helai hian chawlai ho chaw ei an awm a. Aigupta atanga sal an chhuah dawn a, inring taka bag ak chunga chaw ei khan ang khawp mai. Khawnge lung an chhum em em aw kan la chhim em e a ngah lutuk. Umm veidawng chaw ei te khan an awm a ni. Helai hian KNP rual ho chaw an ei a. KNP ho chawi in hau lo tur aw in hau lo tur KNP ho chawi chu an hmuh nawm a ni puar deuhin helai hian an awm leh a engzah nge awm aw helai hian hei pathum an awm a hianin eh. Camp kan chhuah dawn meuh chuan current pawh kan nei ve ta e. Tihian kan school in hi kan han cover hrim hrim ang a tihian kawtah kan chhuak a helai saw lai sawn eirawng bawl tute an awm a hei hi kan camp na hmun a ni a helai hian camp kan nei a zau deuh hlek a school hi tihianin varanda te inchhungah te. Hian chawn ei a vawiin hi camp chhuah ni nia lunglen thlak hle mai chuanin policy hi eng thleng nge min dampui dawn aw vawiin ah chuan hlim takin chaw min eipui a chungah kan lawm hle mai thianpa puar deuh ei tur aw khawngaih in nu rawn kal ve na nge. Aw rawn kal se tha tur nia. Helai hian team an councillor te pahnihin helai hian chawn ei a kan speaker chu khawi nge a kal leh dawn ni hei helai hian speaker chuan chaw a ei ve dawn ni hei a hnung lam hi chu lak a phal.